Pasalçha Hmingchungnunga ziak tu Muantea Khiangte bung rukna Hmingliana chuan asangoi zon puite bula zuk thlen chuan ho ule engki ma thaveke ti in lal in lam chuan pan chho nga la lal in an han thlen chuan lalpa hne na chuan Hmingliana chuan lalpa hei kan thahnem deuh hleka zan in chu zol buk lam kan moi remlo nen ilal in hi alian thokhat boka zan in na na chu minlo mi khwal kan ngai don ani hi an ti a lalpa chuan ni tuke a mamboi kan lu sei pasalçha te hi an ron thang na hla tham si a rappui chung sanga ka thathum bel kha han la la ha zu han zuk tir hlom te le an ti a lu sei mi sang wal rwal te chuan lalfanu chu hmel tha an ti in an thlir le dau thina Hmingliana chu lal in bangdap ngenga thukun lapin a mela chuan ha ti sha tak le veiruk nei ti sha tak mai hian alang chhuaka aril ru te chuan o boina hian engtik khotika takyan zai min rel san viang mo mani nupui fanau po wap lum zo lovin ral rama mani namtan le khotan luchum ban chum huama chim le mar chakle thanga chuan zai rel chul si amo ativong vonga mun hlui lal ina ve thung chuan lalpa chuan atupa duat em mai chu taite local ro le an ti a Hmingchungnunga chuan apu chu nui sen pa hian apu ti in tlan ti local rual rem thiam lo tak mai hian abula thlen don chuan apu chu an bole pop mai thina lalpa chuan katupa ka khodai ngul tur hi chu a hruang shawa na revania ma se ka du ain kal hi a har satlat mai ka ti an ti a Hmingchungnunga nu chuan chutia alo veiruk em mai afapa rual puitin kholai du to ka an fan thei to laya afapa kumkhat le thlakhat mi ni ve to chuan kala har sat chu nu thin lai arum le vong thin Hmingchungnunga nu anulat lai po a khwal thang hat khopa nula mel tha lungne mi chuan apa chu en zakin aril runa mi tuilo tling pam chu an shule zau thina chu lal nu chuan lo mu in chemte lungai ma ta che khwanu na veng ze langa mun hlui pasal tha turani hi ti in athiam ang tok chuan an hnem ve kewa zingkhwa alovara ri mun lal ina lu sei tlangwal ria kho chu tho sapin an che reng chu azang khai ha hlom maya a chan chu mutmu tua mu mal lavin rampil rila azan tam an lo tum toy to nen ma se an leido khwa a chutia lal ina an chevel chu zang khai hle ma se an tim rudai hloma chu Hmingliana chuan a hmu chuan ka thian tha te le lu sei ta na ke pen chin te u kan leido khwa a cham ma ila kan hmaba ka danglam chuang love khwal khwa a kan ti fodan angin Mizo tlom ngai na hi khoi hmuna po kan chom nung zel don lom ni ti in tapsira an tun chei pui chu la lokin lal tuala thing ai chu an ek phel zunga lal fanu tui choi tura lal ina changa lo pen chuak chu Hmingliana chuan lo mit siral pa in lal fanu hian tui choi hi nuam ati fashion lo ti chu a ke che muang ban deuh chu ra chang chuan aman thiam ngal maya manzi kalal ina changa zimar ar chunga lodak chuak chu Hmingliana chuan en ha pa hian manzi ka chu an mit mei zawa manzi kala chuan che thiam lo tak mai hian enge ni le pekta an ti hu a chu vele tuikhur lampana muang fashana lal fanu kal chu en ha pa in manzi tiro le ti khopa lal fanu tui choi she na son enge zom puya nei in fia reng ti ang miang ti in lal le ka aip te pui ban chula in lal fanu liam na lam chu an pan ve ta nga la koi ni an pel fel chia ti a chuan lal fanu o nge mai chuan khoite keima in ka kal ve theialom uliang khai iti om anglo ma ani mi te rew hian min lo mu ange inula chei hian min chei tai vet lote kapa bula ka soi to khopang hetiang zonga za pa na nei mi alawa min lo fiam nom na fo mai hi ka kham to ani anti chang fak maya liang khaya chuan nang ang lal fanu mel tha te chu tu te pon nei the nan che poisa kan nei lawang chu
achul le ipa po hi ka kong dal zong a chet fo chuan ka da tha me anga ni mai lom ti in an nui huwa huwa an chak kong atang chuan hminglian na chuan khu deuh khak khak chung hian lalfanu te lam chu aron pan thla chet maya ngoi renga lo thlirin liang khaya chuan fan ai lal rama lu sei kan hmu tlat pek chu le ti in thamlo deuh hian an nuya minglian na chuan ngai poimo lo ti shat fashion tak mai hian lalfanu itan karin om renganga kan inkara hian chi le chi in thlar na hi a om tur ani lo tia isoite kha ka thin lunga hian ka vong renga sin tuna hian nangma lo shwai tur chi a local kani e mangai na dik tak min hlan laia I o ka chuak moi tak mai kha kala sherenga sin ti in akut mer sak pa chuan an kiai saka liang khaya ti ngai na shelo chuan en ton zak zakin lalfanu chuan engtin nge a cha nang ti chu shiat adu awangin ngoi a chu thunga lalfanu la lo a lo na sa I mangai na dong le tur hian iwa thang bo rei vele khiangdang oisan chi ai chuan mualya ma pial ra la lo nga chi asin kanap jok ni ila ka changin be sena min si mu zet si in bolpurin omlo ang maya a chalam kong min ko mu zet si in lungai na chhum pui vai kyang zo lova min omtir hi ka hlau hlel love lalfanu bok chuan nui sai chung hian ila danglam lo reng ani hi kan kara mel ma sang ma se ke chuan lam koya iliam thleng ka thlir nang che anti vele saka chumi hu chuan liang khaya chuan wai nang lu seirim chepa ti le minglian na ma chon chu an rual ngal sia maya minglian na chuan lalfanu dang omte helaya rul tur nei hlau om takhi a u nen andang lam la love anti chuan liang khaya chuan ka u ming soi tur hian thu nei na I nei love anti a minglian na chuan I u chuan piara la alo ngak reng to che ania lal laka I che dan ten om takhi vo in ni hian ka ti to pang anti mia maya liang khaya chuan nang lu seirim chepa tunge kani ila shelavani anti chuan minglian na chuan atua po chuni la kata na danglam te chiam love ke mun hlui pasalcha minglian na hian I kho eng mu hi kati to pang vo in ni nge hian anti chang fak maya liang khaya chuan ole lu seipa chu kan lal tua la nge ni ro se ti in kholama pan san dai maya lal in tua la chuan mi pui ho chu lo tlim murin lu sei ho chu huat mel tak mai hian an hual ti der mai le minglian na chuan manzik min en reng ma ta che ti in lalfanulaka alem chan chu she chuakin an nui ang puta manzik ala pek chuan lalfanu khapa lem changthia makha nai su akalna pianga nula ho hi an boy zelania anti zau maya an nui tlang dara lalfanu tui choi chu chom chovin lal twala mi puilo pung khom chu muwatin manzi ka chuan cheirole mingliana kamak pachetla ahim china tangin ilo thlir le mai phot ti ang lalfanu ke ni lu sei ho hian boina kan zong ngai lova boina hian min lo zong zo kani hi anti chuan mingliana chuan ne na ka chan chuan bung kholal fanu ne na itan palaya ka kal nge yang anti a lalfanu chuan chu in lalfa pa hi bung kholal fanulaka alo tlana hle animo anti a manzi ka chuan chutiang soina hun ani love chu o chu awalai thave ti in liang khaya in show saku kuk chu anwa mu theita a liang khaya chuan fan ai lal naram chunga hetia khotwal ang maya lo khoi tu le an thlawang lo hau tu an lo om hi ka hnam puite u in ril rem zong ani em mani tuitlan na khwa nge po wap lum ngam lova an lei do te nge khwa chuan na mun a an lu rol hi engwange anti tun tu na chuta zakhuma chuan vokpui hur ang maya khatiara kra ka ngai le mem ni fan ai holal naram ron chuan hi kan chak reng hleinem a chul na in min ur thluk em wanga in wang khwa ron chuang kai mai kan ni anti let ve saka liang khaya chuan wai han en ma te u ri mun kholal in kota lu seifa in hem thlak atum tamayam ni nge kan lalpa chu doin athiam thil mang changka in rem na sawi tan atum zok le heng kan mel ma te hian in u naw le in fa pa te lu an la nem tok to e tu ma nungdamin kan chwa tur ni lo anti a lalpa chuan
wai ka Pasalçha chu bual atina omtama em ni thukal lam le ho lam po sha chiang masalawa thutluk na an siam ngot mai chu le he khwa hian lal in nei talavem ni nge in lal pa hi in lakaro rel tlak lova in ngai jok le anti ve saka liang khaya chuan kan lal pa chong kaw che du dan chuan ka nge nga chunzar mai ka ti za hle lo che ila bung zar son ilu amoi nge yang le anti chuan minglian na chuan ma ni lal ngei po lulak du khopa ril ruswal putu chu kho eng mutlak po ani love lo kyang ro u in kho Pasalçha hian ti tura nei e ti in liang khaya ma chon zong chuan an ding ka kha maya chutia fan ai lal rama lu sei tlangwal mel tha le pian in khai thli zai main an kho Pasalçha hlauna le tim na nei mya lova an ma chon chu an en du hle maya mi pui ho chuan chu lu sei pa chu thingei tura ruatin awang lai nun kal lia mai tur chu an mel ma po ni se an uin an khonga hlom hle maya liang khaya chuan nui hak hak pa chuan tuna zet chuan ka du ka muta e ri mun mi pui te u he hi lo shero u in Pasalçha ram mu te nung lama changa bein ka u ngei po alu an lak sakani tuna hian bo ro u le tu ma nung damin an chuak tur ani lo an ti chuan mi pui ho thin rim ti sha tak mai hian an thum hak maya chu vele lalpa chuan aku chu sang taka par chuakin ka khwa le tuite u heng mi te lu sei ho la ka hian siamin lek karem tilovani in rem na dua helai mun lo thleng te chunga hian that kan chhuah turani nang ka Pasalçha le ka in nga na lo ni chin khan he hi lo sia angche ka tlangwal te ani lo zonga anjil ru kwai herin a chalam kong zo tur om rengkara a hel zonga chan kho tura izir tir na hi ban san to angche anti changfak maya mingliana chuan tuma kha lo in rol su ang cheu ka thu nya la lo in rol luin om chuan in wang khwa nge hian thisen alwang ko nge yang mun lui Pasalçha mingliana kaninga ye rem na zonga helai mun lo thlengi kan ni e anti meu chuan ri mun khomi puite chuan an ma alu sei tlangwal ding chuan en du in a ming po an lo ral shat fo to ataka an han mu chu ka ho hian an en dau hloma mingliana chuan liang khaya chu pan nai le in mi pui ho shat lo si an pani a shat a fi a si hian Pasalçha ikhwale tuita na ihwai senjia le I in pek zia ka sha e ma se tu na ithil tum hi kaltlang pui lo sham ro ita na poyang anti chuan liang khaya chuan a ma alu sei tlangwal ding ka kha a mela azam na chhiar tur omlo mi padik tak chu ennon le chinin atiril chuan hlauruk na lian tak anei nge a liang khaya chuan in ti hwai lui ve ngatin amei khup tur zonga kalaka chongkaw che tu chuan ka ma a bok khupin ngai dam min dil se chuan ke chuan ka ngai dam nge yang anti a mingliana chuan ngun taka melkar chung hian hetianga buaina ane hi aning ve in anupui le afapala ka hun tam jok man chu adua chingchi angai dam dil chu poiti na lem anei lavani a chan chu lu sei le poi ho kara buaina lo thleng le chin hi aning ve matinani mingliana chuan pan hnai le in liang khaya bul hlam hni leka ala thleng lo tia chuan ding le datin Pasalçha kanu khan I eng poi ma asoi lavasin nangni awang hian kanu khan anunna achana keini lu sei le nangni inkara hian thisen alwang tam tok to e in lei do ni ma ila keini ho chuan huat na cheu kan nei lavani kan inkara boina hi idu tok to ang u kan inkara hian boina lo chuak se atwar tu te zinga hian tu berin nge nun na chan le ang nang le ke hi kan hi mani theye ma se iwang khwa nu naw tar chak lo te hi han ente ilaka be se na sang takan ne yasin nang ma wanga ikhwa le tuite hi him anlanya sin nun na hi tu ma min pek theya ni lawa thina ero kan inkara boina kan siam chop wanga thleng ani jok iduang nge chuan I ma khan chingchi in ngai dam ka di langche kanu pui le fapa waplum zo lawa hun man hi ka khamta anti a liang khaya chuan lu sei tlangwal thu soi chu dikti na chen nein aril ru po aboi ve hle nge a tu in nge ka u nun na la che u anti le khurkhura
minglian na chuan I u kha sapui hliam wanga boralani ti in boina achu alo awangin do tan shila ma se liang kha ya chuan a oilo kher maile kalaka dot soisu thudik min shil mai ro anti chuan angai boka channa adon le wang chuan angai na shelo kher mai minglian na chuan Pasalçha ti in achem hum chu pai thla in liang khaya ma chuan chingchi in kan boina hi ti hian du to kang u zalen na du tu chuan zalen na mu se in potlang takin I omang u anti a liang khaya chuan mak tak mai hian minglian na ban chu chelwatin lusei Pasalçha thola idu ange chu thlentir molang che he kan boina hian kut kasile anti chuan liang khaya chuan mipui mu lai nge mai chuan minglian na chu ti tak me vin chi bayan buka lo mutu te chuan makti in mishang wal pani chutia an han in chi bai mai chu an thler tlok hloma manzi kale zakhu ma chu in mel ralin mingliana omdan chu makan ti in an ril ru chuan kan Pasalçha chuan tolol chu fan ai poi Pasalçha lak atlom ta ti in chuai rai ma hian hnuai laman bi dun ran maya wai thanga ve thung chuan zoi sap hian Pasalçha minglian inun hi lola omzel tu te hian enton mol ro se anti sapa ma se Hmingchungnunga lo thang lian zel tur hian poilaka le lusei laka in huat na hi engtiang takin ron ngong chho zelang mo tuna zet chuan lusei le poi nampeng sang te in kar chu remna thli chuan ron chem hemin mani se mual shana ti in nu sham muna te le lo lama tul ve lem lo tlangwal toy tir te ho chuan ram wachal ni ngei tumin an siam ne ang te nen ram lama chuan zai an rel ve me ka Hmingchungnunga po tuna azet chuan kumsom pali mel lo mu ve to in mual thuam rama khothar an han kai china abo ro ka nuamin an tui thlani na zir boka tuna azet chuan munlui khwa lo ni chin kha mual zol khwa ti in khoming an thlak ta a Hmingchungnunga hi chungnunga ti in kan soi to ang minglian na chuan afapa kumsom palimi chu chik tak mai hian en ru fo china ake veilam pian zia chuan rual aphachia lo ti chu a hmu na a rei to ataksa le piana le a mel mai tlanga te chuan anu le pa chu chhun kopin an khonula ho chuan atlangwal huna chuan tlangwal mel thatak alani nge yang ti in an sep ro tuina sa theile a ma se chung zong ai poimo ber chu wang kho chan tu ni a khwale tuitana in nga na tlak Pasalçha ni hi ani anu puila valai takle mel thatak chungnunga nu chuan afapa tlangwal ti ala chal ngam chia lo lian ve wai to si pian phunga chutia ataksa in harsat na atoka akal he chin te chulai na tak mai hian enin ami tui chu atlani tin fo china ma se chungnunga ero chuan angai poimo der lo achunga hetiang thil thleng te hi khwanu rem ruwa ta pom mia mayani lalpa chuan atupane chun chu a that chwa theinan an khobol pu chu aron ru fo china ma se enga ang thei si lo aril ru te chuan atupa chu lo piang lo se hi atizok rum china ni mi in an ko fiam thu nan hian chung ke baya ti in arwal u deuh hlek te chuan an fiam nom na fo maya ma se ani chuan engwaka ngai lo me na athak thei zel thung loi si ruala pol tlem ema dai hnaya di hian akal ve mai zela mi bik tura khwanu ruatna alolan hun tur chu ama po chuan a shelok reng lavani chian kom mu mal anei lova apianin rual aban lo na chu mani in sit na tam tak nein kholaya a chuan ve ti hian kunchal hian akal mai chinani lalthi sen kai chu nilo se chuan mi di riam le mu sit atok na sa hle ang ti chu ama chuan a shekar thung tui khur venga ama ang rual lek mei thai khwalia ni fapa belzi ka chuan an lal tu pa chu akhonga hle maya tu khat chu belzi ka chuan in thlashung tak mai hian kanu hnem chungnunga omem ti in kunchal chung hian lal in tuala chang chuan an awa lal fanu chuan o ome local to khai kha inu dam cha em ti in alo be sok soka
belzik a chuan o dam tha e ti in lal in chunga chuan an luta bangkin lama lo thungoi reng chungnunga chuan tuikhur venga mi alla hriat re ruai chu lo melkar chung hian lo leng thu ro khai enge idu ve tak miala an lo ti chuan belzik a chuan chungnung itan thian thatak kani a kani zel bokang imal lo ti hi lo sha ang che idam em ang ti in chungnunga ke veilam chu an mel zoka lal ina tang chuan a chuak le tadai maya minglian a chuan a fapa chungun taka enin boya local te an ti a apa bula chuan localin mishing te hi kan du danin kan om vek theilo ti hi shereng ang che ti toite chu an shila chungnunga hi taksalian lampang sang thlar mai mitmeng fia kak taksa in phut moi takani a ma se apian nal na le amel moi na te chu ake chuan hlia khu in ani na ang tak tur po chuan alang chuak zo lawa cha chu ani e zanre takani a khwan nu nung om vela chuan lal in kongka chu hong tu an omani ti shat tak mai hian akaw hiawa chala chuan chungnunga mutui lai chu en wangin adam doi tui hring hel mai chu ake veilama far thuman far chuan zoi sap phian naktu kho eng hi inun bul chan na turani e mal somna dongzel la iwang kho chan tu ni ang che tuna chuan mi pa ngai ni ta ti in akal kyan santa a jingkhwa alowara lalin chunga chuan chungnunga chu an veiton seka ake veilam bai chu tiadam tamak mai chu ama li ama po in ring hlel rum maya thok le khata lal kai che na tang chuan lal twala chuan an zuang thathor maya makti tak maya ake baidam mak mai chu loma wangin apulal na wang khwange mai chuan veng tina chuan a chak mang kheng hian abianga loma wanga mit tui luangia chung chuan an tlan ta tak maya alo mutu te po chuan makti takin an thlir hloma atlan chak ema wangin tu man a mel po an muchiang theilavani chutia minglian anu pui lung hnemin a fapa jingkara a omtalo chumang ang takin khotwal chu a hoikwal ruaya ma se mu tu reng a om silo nakina chuan chungnunga chu lal in pana chakmang khenga lotlan koi zigzag chu azuk mu chuan lal sut pui ban chu wanin a thunok maya makhi ati em maya anu bula lo thlen chuan chungnunga chuan lung chetak mai hian kanu ka kedam ti bak soi theilo anu chu akwa thlop maya apa zol buk riak chu halo la holo ti asha chuan kanu kapa ka hmuak don ti in banglai silai lai phir apa in atlang wal huna amana tan ada chulan lokin zol buk lam chu tlan chung bokin apan le ta pep mai le zolbuk kai ho lo tho tham chuan chutia zolbuk lama silai ne na lo tlan siam mai chu tu takni mo ti in hlau thong tak mai chuan an lo thlir thap hloma a mela lan chian the meu chuan manji ka chuan cheiro katupa anti sap maya manji ka bulan thlen chuan chungnunga chuan kwa thlopin ka kedam pute anti tol maya loma wangle lompuya wangin zolbuk ria khol chu an hnuk jinga ul cheu hloma apa in ngun taka in sum ti sha taka alo melkar chu muwatin pom thlop hian kapa kadam hei hi kata ti ro ti in lai phir chu an lek kanga mingliana chuan engma po soi theilo in sum ti sha tak mai hian alu alo bu khum ngata chu vele chak tak bokin lal in lam apana lal in kai chen api le pu in mitui shumal mal chunga an tu panei chun an lampana lo tlan chu an kut phar chuakin katupa ron tlan ro le ti in an bula lo thlen chuan apu le api te chuan dwa takin an lo kwa thlopa lal in chunga taplama loma wanga mitui lo shu zau manji kanu pui rai puar ulto bung kholal fanu upazok dar thangi po chu in sum theila vinaron ko ave a taite kavalom em ti in tuk chuan po ena chang chelo khopin an fapa le an tupa ni bok chungnunga ke bai zolbuk twa puwa apian phungin rual aban lo wanga an ol chuti thuta andam le chu an lom ema chu jingkhwa zet zong intina tuk chuan ei lain chungnunga chevel le akedam chanchin chuan akha in akhat vek reng ani
chutia lal chung kwa an hlim hle lai chuan mual zol khwa atanga ni hni le chomakal vela chuan wangmun pasalcha te chuan mual zol ram epa ria buk swalin tumpang ka ngei tumin ni thumlai an lo riak ve boka heng lu sei nampeng pakhat wangmun pasalcha te hi mitorot le poisak nei lawan ni hloma an pathuma an in kop to hi chuan khoi khwa ma hi an hlau lo reng reng ani khwal thang hat khopa pasal tha chiao an ni ve nge nge a bung rukna atop le ta e min lo ngai thak sak tu ten min lo share sak zel don nia in zawai chunga kan lo me